Chibaile ve kule tuntuma chuan Korean movie mu nom tak mai kan thler ho le dona kumsang ni som pasari kumati chwa thriller movie The Villainess ti ani meche pakhatin miswal ruala tha nuwa police in man mai lawa an man tangkai nan chung chang ani a police lam chuan an ham thatna tan in rim siam na nei puin kumsom nuwa nun pa ngai tak ani le thei tur thon tiama agent ani nuwa anun dang lam tak dan chu kan thlir chhodon ani mi chino pangsuk chu miswal panin apan soi saklai chang khum noya lo biru ringa miswal pakhazok chu fai fukin apa oma tak chuan chimti na vita athat zuita ni vandoi thlak takin miswal pakhazok chuan suk chu ron muin amana no pangte chuan no chizor na muna ashal ta ni mi chino pangsuk chu putar pakhatin khoi tum lai tak chuan mi papakhat sangti mingpu chuan ron chan man lawa sang chu midang thatura mi thiam bik assassin ni in mitam takalo train chuak to bokani sang chuan suk chu S class assassin ni turin lano pangviau ma sila train be tanta a chutia twal thadan le midang beidana zir chhota ka chuan suk ril ro chuan apa thattu te chunga phobalak do na lian ta twal twalani kumtam taknuwa chuan suk chuan apa thattu pakhazok cho chui fu theita a chupa chu akotopa atang toimo ati lai chuan ani chuan lo bumin suk chu athanga atang ta zoka chupa thui hruai te chuan in chung lama in ring in an lo ngak ring zo ka lo ni chu mai ba ka suki tha tumpa chuan apa tha sakto ni lo tho chu alo soi tamaya ma se chu chu thudi ka ni chuan tunge pa that tu chu ni ta ang wani thak takin suk an soi satur cha chu sanga lo thleng mana miswal wal ho chu that pekin suk chu chan him ta ni sukaron nula chuan sanga chuan nupuya ni ta a honeymoon mangin anjin chuak ngala hunnuam takan man lai chuan sang chuan koldongin a thui hruai zinga pakhat chu din mun lom taka din thole puinan mamo thonon chila mase chu minu lok chuan suk chuan a pasal thi tho chu a hre zui ta ni chu mai ba ka sang chuan suk pa thatto zon ruk reng thin thole apa thatto bokin anjinga pakhat aman chan chwa tumnalma sanga chu boral ni tho sha tirani tel boka thinrim takin suk chuan apa thatto omna chu anzota chulai mun an thlen chuan miswal rual ho chu anlo om khom thup maya mi pakhat tan chawa ne vek chi ni in alang lo mase suk chuan anwai mai chuan amal te te in athat chhauta a atopa chuan apa le apasal thatu nia anrin an leader pindana chuan lota chulai muna lo om ho chu anlo chak bi khle le ngala suk tan po chuan abeidon thak man che phialani mase that thewikin an leader po chu hrui mangina that zui boka chu mun chu chwa sanan tum chuan police lo thlengin suki chu an hwal tamaya mase police lam chuan ngai to na shandai an lo ne lo ni ama chawa mitam tak athat theiti an mu chuan jela tantir mai lovin intelligence agency ho training an pek na huna anda ta zoka chu mun chu mithiam bik an train na mun ni in twal thattura mithiam bik aroka an cherna mun aloni police ho na tho na miswal tora tho thattura aroka roi an ni thin suk chu plastic surgery mangin mel thar le ni na thar an peta boka ni kha chu suki ruma gas an phu chwa lai chuan ni khoshelovin a omta dera ama shwai son tumtu te chu anin rin lo lai na be thuta tan chwa tumta a ma se chwa na tor a mulok theilo chu building chu pindan mak tak tak nein ama sabera chuan bali lam zirna pindana atlan lut hlola chauka lut le in cooking class an lo nei meka anman mai dona wangin athok zinga pakhat chu amanta a tlan chile in theater room a chuak hlola makeup room a alut le tani chu room a chuan mei che pakhat ama poidu niom taka muwa chonu chuan chhuana tur suki chu ako muwa chonu chu inchunga tang chuan zuang tha in suki chu zuang tha zui ve ngala ma se silain chonu chuan suki chu kap tamaya ma se suki chu athilo hlawani chu meicha chu kwan ni in intelligence agency program an ho to lo ni a sukin hena chuan
athi thuan puandar to thu soin arai tho shil tamaya kumsom chung intelligence agent anga tho chuan azalin na chu kumsom no ani let le thei tur tho soile tamaya suk chuan rimti in amison masaber atran ma chuan training chi sang an peta a e rong bolte makeup mandan te lim chandan te chu zirtir telin mi puizinga pa ngai taka alan theina tur te chu zirtel vekani thainga muza ta liam chuan suk chuan fanushingin aminga iuna sa a training lai alani wangin chu muna chuan a fanu chu en kol sei lian ta ni ni tin nun dana zerba ka suk chuan in swal dana zirtel boka suk chuan a chan chaber ne tu me chero thap tak chu amu follow in kyau wangin ol sam tak chuan a ne thei tamaya atan chuan an zinga huai ber po chu engma ani lawani anin swalai chu thunei tu ti chuan an lo en ringa an zinga mi hian chuan suk chu adu chanta ni thlatam tak chungor taka training nu chuan suk chuan amison masaber adong ta a samurai thattura tirani inswal thiam le inswal thangve ve chu anin ne tok he maya mase suk chuan ne na changin samurai chu that theita a samurai thu thraiten anpu berthani ti anchia chuan suk chun zui ta a masen jinga thren kha chu suk chuan alo that ta jok ani police car panin an kong aron dan ta ka chuan suk chu abul luya chuan zwang lotin amison masaber chu a hlotling ta ni chutia amison masaber zo ta ka chuan suk chu training na huna tang chuan graduate in professional angina thok thei to don ani ni na thar nen in thar alwa ta a lifa chuan intelligence agency official jingami hian anen chuan anin muta a ani chu suki en thlatura da ni ma se suk chuan la mu ve ngai lo wangin a she lo thunga hian chu suki tinu fa thenom chia chuan a cheng ve ta a chumi wang chuan ni tin hun mang dun tam tel telin ani telin anin ngaina tatial tiala an pani chawanom fa lain suk chuan min hne na train call donga min chuan amison masaberatan gangster pakhat phone atanga data ruk chu angai wangin suki chu chanpui turin aron soma sukile mini chu no chizwar le machangin suk chuan phone atanga data chu aru chuak theita hlawa mase toilet ranga chwa chia chuan athil ti chon lo shani ti ashe thiam ngal maya anin swal ta buan noma suk chuan an target ta tang chu athi toy mo ti a mase pakhat chu lo la damin chu chuan min chu that tamaya a u naw nu angmaya ngai an tha sakta chu atwar na hle a mase hian chuan a thei to pin an hem thin nikha chu hian le suk ti chuan in ne an du ta thut maya mase ani ne reception ma chia chuan suk chuan mission ala nei ani a mission chu toilet tranga sniper mangin mi pakhat ka lum turani rem khomina ka tur chu tin tawangwanga mase nin chian chuan a target chu a pasal lui sangani ti mu chuan mak ati hle maya ani chu kum tam takal ta khan thi to turani si a mase hunrei tak chunga mu to lo wangin a chiang mai ngam lawa a target chu ka thelin a mission chu a fail ta ni sangli a hote chuan silai lo po na lam chon lo chui ve meka sang chuan sniper bi rukna chu anupui lui ang takte in nei reception man na mun toilet ani ti a hreta a chian tumin suki drama chan na muna chuan sanga chu kalta a chumi tum chuan suki ni na chu a hre chuak ta ni shot of no chuan hian le suk te chuan zanrian kil dona hiana toileta kalhan chuan aru ka tha tumin suki thutna chu panhnai ta a maseril ru thak ti in suki chongai san tho shilin akal son le tadaya an pani chuan anin shilo der ve ve ni sang chuan hian le an hautu te in biak na chu aru kin lo record veka until soya tang chuan suk le hian te in nei na chu hian mission pakhat le kani ti ashita a chu recording chu man tangkai tum ta ni ale lama suk le sangate mu tho chuan kwan benga thlenga anin kara chuan omani aring thiam ta a mase suk chuan phawatin sang chu alim chanwanga ama ngai sang to ni tho soin thilin tong fu palani tho soi ta daya suk chuan ama ngai sang to nga in soi sang hne na tang chuan pangpar bor adonga achunga chuan dis pakhat le sanga phone number alo om tel bok dis chu hian le abosin biakna record khani a ani nei na chu hian mission pakhat mai ni ti asia chuan suk chu ke cheta a thinlung na takin omani phone number a chuan sang chu message thonin me che pakhatin tha tum thu a shilta a chowang chuan suk chanten thaturan kalchil chuan sang chu lo in ring man vekani sangan tha tumna mission a fel wang chuan kwan chuan an thuruk chu suk chuan a tili kautani ring ta a suk chu man ta a mase miswal walin an chuan a kar chu ron be thutin chung ho chu sanga hotel lo ni in
suk chanan tumna lo ni kwan chu atan bo man ta lawa sang le suk te chu in che chuakin sang chuan suki chu thla hoa suk chuan anom na lu don lai tak chuan anin lu zon atang chuan bom ron puak thuta hian le afano chu an ron zwan thlak na laman bo ra zuita a suk chu thinrim na le ril runat na khatin kwan thil te ani ring hala kwana mu chuan ani chuan in ro na nei lo thu suk chu lo thilin afin fia na tan anin lu chunga CCTV record chu mu tira hian le yan ten apartment an lu chuan in chunga sang ho te chuan lo om dei to a anjinga pakhat chuan suk chu miswal rual alu khungzan khan thi torani to thu lo soin sanga thi na chu suk tha theina ta na lem chan mai mai ani tho soi zela sang chuan miswal ho headquarter sa khan suk chu an lo tha lo be sia masia ma chuan thatta vek zok ani kha tuna chuan ion chu an tha tul thu le yan chu piang ve lo torani tho an soi le ta zela hian chuan sang ho te chu be le ta tumna a anin tam hle em awang chuan a hne lawa ani khoshilo aron than har chuan ian chu tlan chiat pui tuma mase bom kha anti puak ta ni suk chuan sanga thil ti chu she thiam vekin thinrim takin sanga te headquarters su apan ta a hote lo om chu amal te te na ka phlum ta veka atam zo ka tha nu chuan sanga chu amuta a suk chuan sanga chuan lo mangai ve ngai re re ngem ti chu zot ma sabera azo na chu sanga chuan a mangai to thin thole apa tha sakwanga mangai thei to lo tho chuan a chang tamaya suki chuan a thusia chu oi theilo hialani khang hun kalta chung khan sanga chuan suki chu lo bum ringin apa thattu lo ni ring si a suki chu thinrim ta hle a sanga chu in tha chawa anin be tok hle ni an chau de nu chuan sanga hote chuan police local tho sanga chunon chila atlan chizuita a suki chuan a chuan na bas chu omzuin sanga le a hote chu ma chuan a beita a anwal khom nu chuan suki chuan bus driver ban chu asa chum ta muka bus chu let ta ni sanga po chu in hliama suki chuan tha cha ma bak to ma se mi mangai thin tha chu har sa ti hle a chuti lai chuan sanga chu aron Facebook ta thut mai chu Facebook ri chu apa thatuina apa tha don chia Facebook khani ti a hre chuak le a ain sum theina lovin suki chuan sanga chu that ta mi amai ni atopa chuan suki chuan a phuba chu lata a ma se hun kal to athak danglam theilo wangin thil thleng to engma adanglam pha chuang si lawani engin ngai dan le sanga khan suki kha alo mangai ve tak tak rengem nge nia suki shing nun chu midang plan sa vek zok khati zong kha he movie a kan thlir ho tur chu ni e